Chibai ule kan hriat theuh angin India rama corona hri aleng na sa hle a mi thenkhat chuan vaccine lak kan du lain thenkhat a hlau pol an awm bawk a tuna India vaccine kan lak hi enge ni chi a thatna le a side effect te vaccine lak hi a him chi em ti tei lo thlirang India rama hian vaccine chi ni tuna hian pek chu mek ani a chung te chu covaxin India siam le Covishield hi AstraZeneca vaccine Oxford kutchua kha ni a side effect hi soima saila AstraZeneca vaccine a hian blood clotting Thisen zama thisen khang angchi kha hmuh tur awm nuala he vaccine hi ram za chuanga man ani a AstraZeneca vaccine hi mi hranga an test lai khan a side effect hmuh tur awm lova ma se he vaccine an sem chu nu hian ama saber atan Norway a case dangdai tak hmuh chu ani a health worker pali kumsom nga hnuai lamte chuan blood clotting le low platelet chu an vaccine lak nu hian an nei ti hriat ani a thisen zama thisen khang hi thluaka thisen zam vela a ompal ani chuan nunna ta na hlom thei hle a achan chu thisen kal tur vel kha a block lat thei ani chu chuan thisen zam chu atipuak theia Norway a health worker pali te zinga pani te hi thluaka thisen zam puak awangin an thia adang pani te hi hospital a an admit ani case dang po Denmark le Italy a he vaccine lak wang hian mi pakhat ve an thia United Kingdom a po mi pasari lai an thi ve bok heng case rang om nu hian ram thenkhat chuan AstraZeneca vaccine hi asem chu anti top lei loka Denmark ram hian he vaccine hi temporary in an suspenda chuan Iceland le Norway pon anti top vele a heng ram te hian vaccine sem chu hi kan ti top na chan chu tlema zirchian na data te hanom phot se sem chu hi kan chunjom le ang an tia ram hrang medical organization a damdoi lam thiam tak ten he AstraZeneca vaccine hi an zirchianga European Medicine Agency EMA ten an zirchian na a he vaccine wanga thisen zama thisen khang om theihna chance hi vaccine lami noi khat ze lami pakhat chau ani an tia a chance hi atlem hle ani British Health Regulator data ve thung chuan mi noi ni le singa ze lami pakhat ani anti ve thunga thenkhat chuan a chance atam tho po in lati ni mai thei mithiam te data atanga an chu danin theihna chance hi mi zanga zela mi pakhat hi motor accident a mi sangkhat zela mi pakhat hi tuitla hluma ania heng en hian he vaccine laka theihna chance hi atlem hle ani medical organization tam takin he vaccine hi man zela tha ti in an soya achan chu corona hri awanga thi hi vaccine laka wanga thi ain aris asang dei zoka chuti chungchuan Germany Netherlands Philippines Portugal Spain Canada France le Australia te chuan kumlano pangdeu te tan lak ang khapa hengram te hian kumbi thlia chin an nei ani Germany hian kumsom ruk noi lamtan AstraZeneca vaccine hi ang khapa achan chu blood clotting hi kumlano pangdeu tan aris asan deu wangzo kani mase India hi chuan blood clotting case hi kan sarkar hian pakhat ma ala report lova amak deu chu ani achan chu ramdanga case hmuh tur awm nual si India hian vaccine la an tam to nen kan central sarkar hian ming chiat a hlau nge an data hian hmuh tur pakhat ma awm lova corona positive case po kan pung zel si he vaccine sem chu zel hi kan himna ta na tha a ma se vaccine dang Pfizer Moderna le Covaxin a hian side effect la om hmuh tur ala awm mi alova social media vela vaccine hi engtiang chia effective nge ti an soi luaya vaccine hi a thok thut kher lova grafa kan huang hian AstraZeneca le Pfizer vaccine lak nuwa hian a effective dan le a hun du za thi kan mu theyo me kar ni khat nuwa Pfizer effective zahi 38% ani a AstraZeneca hi 70% ani
ni somthum nuwa chuan Pfizer a 85%, AstraZeneca a 90%. Vaccine hi effective tur chuan dose ni ngei la ka ngaya a dose ni na lak nu pon hri kalakai thosi ti te po anoma ma se dose ni na lak nu ni somthum nuwa hian Covid-19 hri po lokai palta la damdoina in admit na chance atlem hle a 0% deuh tho ani thina chance atlem hle bok achan chu kan taksa a nanna hriklaka raldo pol kha achak ve tok to a corona vaccine hi eng company po ni se mithiam te chuan a effective hle ni in an tarlanga vaccine la hlau in lo omani pon mithiam te rawn in la hram ula a tha hle ani mang tha vek ule